in hi August ni som police sang ni le som ni pakhat ani a ring nun lam klong project thu cha lo ngai tla tu te la liso Krista mingin chi bei ka buk chewa voin po Sri Lanka ra film khur tak him tak le hlim taka midang ta na mal som na ni ngai turin du sakna khla na chu tuk in hian eng thu nge isoi thin ti mangin pathian thu ka ngai thadon ani ama sa in pathian thu thiang ni milo ngai thang u chanchin tha jona ziak bungthum chang somthum pali pathian tir chuan in pathian thu asoi thin ani chuan te khirin tharau apesi lo lalpana thu kan chiarte malmin som ro se amen tuk in na eng thu nge isoi thin ti kan thlan chu na chana chu kan ni tin nuna hian ring tu te hian pathian thu hi kan tui puyem kan tlei puyem ti lai hi kan in chut fo hi tha in kan ria tuna kan bible chang chhir chu ta khan pathian tir chuanin pathian thu a soi thin thu in sila ke ni hi pathian tir kan nem ti lai kha in chut tai la kan ni leng nun hi lo in chut tai la ni leng nuna hian pathian thu hian kan nuna hian mun engza nge chan darkar khat tak ngial poi pathian ta na hun kan pe a thu kan chiarte kan tong trai te pathian thu kan soi te a hun bel khom tai la darkar khat tak ngial poi ni khat ang kan lo seng lo mai ngem ti te ril ro oma kan tong kau che a po thin lunga khat liam chu kai na puang chok thin ti ya in nge zon na thu la te an thin lunga khat liam chu zak chung chung in hre chung chung point kan ka hian alo puang chok le nge thina chumi wang chuan ngei zong in kara po mangai na thuk zo ka lo pian pha thin ngat ti ge kan ti chuan an in mangai ani ti hriat thei na tur khan an soi chok thla ta lom nu panu na po lim ber ber te chu tu te nge kan ti chuan mangai na in hlan ton thin ten ni deuh zel ngat ti nge kan ti chuan soi chho miao lo chuan a hriat thei tat lawa chu tiang che chuan ring tu na po kan rin na hi kan lan chho ti ran tur tam jok chu kan nun mang ni ma sela kan soi chu angai ve chin pho om pathian thu ni lo fiam thu hok lak ringot amo a za mo long khai lampang te hial emo khatia ringot kan boi ni chon bi in acting kan rin na nun mu thei re ngang tun lai a pe chon tong kam kher ne lo social media kal tang text message kan kom na sa em hema mi in tunge ni min mu eng soi thin ni in nge min ngai ti lai te poi ma ni lo in chi tai la mi min mu dan le mi min ngai dan hi chatuan ram kan lu na tur ta na ate fung ber tling lo ma sela pathian thu chuan eng kim alanga moi zong tur min ti ang nge khan mi min mu dan le mi min ngai dan hian a mel moi kan tar ran le kan lia thei na kong kha a hong zau le loi sia chu wang chuan ma ni theu lo in chu tai la kan ni tin nuna hian eng thu nge ka soi thin eng thu nge ka tui puya eng thu nge ka soi tam loin zot tiang u ring tu chuan alal le a chandam tu chatuan nun na petu a mangai na top lo awanga a mangai na ram ri kham lo awanga chatuan na boral tur chan chuak tu chandam tu thi na ne sak tu kha a mangai nge tur ni ina langa chuti rual chuan kan mangai de chan chi ni chu soi nuam kan tia ngei khak nuam kan tia la siam tu pa alo soi kha soi non lero min sil lero kalvaria damna chanchin angai khaning thei lo ni la siam tu khan ma se ke ni chu in chu ti la a soi po kan pe lo chiar po kan pe lo a ngei khak tangel po kan pe lo nal isu Krista hian a chanchin se pe lo tu soi pe lo tu hi ama mangai tu a po mangem chu wang chon kan ni tin nu na hian kan thu soi te hian kan ni na asil chin om aum miao wang hian ahuna te ahun lawa te po a chanchin tha chu sil turin min ti angei khan voina chang chuan atam thei au ber ali su Krista chanchin tha hi kan soya kan chiara kan ngai thak the turin athu kan soite lalpan kan zatan wal min som ro se amen